ration card download dan le abe bom rang te kan ron tilang dona chumi ti tur chuan Play Store kan apps kan download phatanga Play Store kan lutanga chuan search box a khan hitilaya search na hian kan lutanga mera ration tih kan type ang kan search anga ke chu download san wangin open ti na oma hilaya hian download lo tan install ti kan click anga chuan aja una open ti in zia kanga open a hian direct point lu theya ani lo po in ti hian kan phone khan ron lang mai anga mera ration ti ta hian kan lutanga chuan allow ti kan click ang kan ngak hlek anga English ti kan select anga kan next anga chuan hnuaia get start ti kan click le anga chuan ta hian beneficiary ti hi ti hian om chuan tik angai lowa department ti a om chuan beneficiary ti hian kan select ang ta hian chuan Aadhaar number kan chulu tanga hemi ti tur chuan Aadhaar le phone kha in link nge angai ani Aadhaar number kan chulu tang Aadhaar number kan chulu zo khan hetilaya code hi captcha code hi heta hian kan chulu le ang hi capital chu capital in kan chulu tanga small chu small in number ni chuan number ti kan chulu zel mai don nia ti hian captcha code kan pi zo khan hnuaia mi login ti hian kan lut le ang chuan okay ti kan click anga OTP ron thlenga 838 ti 838 4620 chuan hnuaia verified ti kan click le ang chuan okay ti kan click le anga chuan ta hian FC mi lu theilo nan pina kan lock du chuan ta hian kan lock anga ta hian kan pin kan siam anga ani lo chuan skip a hian akal thei thawa pin kan siam ange siam du tan nan tilang shim shim ange ta hian kan share ring tur pin kha kan chulu tang kan chulu zo khan next ti kan click le anga tuna pin kan chulu ve kha ta hian kan chulu le ang chuan hnuaia hian kan lut le anga ti hian okay ti kan click ang chuan achung ber hi kan click anga tilai pol chung ber hi chuan tilaya skip ti kan click anga ti hian ron lang to anga download du tan hei download nu tur anita a chuan kan kat category te family head te phone number address ti te ration card number ti te tilai hian alang veka chuan a hnung lam po a en thei ngala kan tilang lok tang ti hian tilai akat chung tilai chung kan click thang thang chuan a hnung lam alang thei veka ti hian ti kan hei download thei nia tu na mi ka the hei ta hian kan download anga chuan ka ta chuang member shrim shrim te kha ta po hian check thei EKYC a fel nge fel lo ti the ta hian check thei veka ta hian EKYC fel lo te tila hian result aron lang vek thei bawk ani chuan tilai hnuai lamah hian kan kal thalok tang ta hian thlatina book file kan lak na khol bet tu te kha alang thei veka receipt po download theya chuan tun thla khol bet tu te po kha tunge kan chung ko khan khol bet tu ni ti te ti hian ron lang vek thei bawk ani chuan receipt hi ta hian en theya ta po hian
tikhan bu fai kan lak nia call kan me ni dar card te ani adar card ti vel te pa alang vek thea ta hian chuan download kan du chuan recipe ta hian download thei bawk ani chuan tilai han click ula call met tu hrim hrim bu fai kan laka call kan me na ni tla te kha engtik kum ami ngai en du kha kha en vek thein oma ta hian ti hian kan an click a tikhan December ma April May thleng ti hian next thi veka October sang he sam he pali a call met tu chuan receipt po a en theia October November po December January February January a hian call met lo in oma hi call kan me lo tla te kha lang thei veka March April May tikhan en vek the ni all sam em em a thapok a rem chang kho mai chuan ration card transfer du tan po ta hian transfer thei a hnuaiah hian ma se district chia heta hian transfer thei thunga tuna chuan transfer tur kan nei lem lo wangin kan lut lo mai anga hi chu chuan ration card ti top du tan heta hian ti top thei bawk ani chuan thil kan vati hrim hrim update emaw thil kan vati hrim hrim te kha en du tan heta hian kan lut anga chuan history ti a hian kan lut le anga ta hian kan update te kha thil aron lang vek the ni heta hian ti tur tam khop mai hi chuan kan thil ti hrim hrim status kha kan check du ani chuan check my ration ti a hian check thei vek ani ta hian hi all sam em em a khoyamo kan color ration card number emaw appoimo te alo om thina man lok te hi ron ngai thina hi all sam takin download thei ngal bawk ani ti kha kan ti lang le lok ani